Aw le hmasa in thlir tute chibai ka buk leh vek cheu a tutumah chuan hei kan hmuh lai hi ruang zawn kharna inkhawm a rawn ti a ni a hei hi vawi lampanga thil thleng kha a ni a chuan hei kan hriat angin a chhiat tawhna hrang hrang tikhan ruang la hmuh loh kha an awm a ni. Chuan khatiang ruang zawn kha Mizo danah ni sarih zawn a ni a, chuan an la hmuh loh ho kha chu hei a kharna inkhawm an nei a ni a, lehlamah chuanin a hrehawm hle a ni. A bik takin Aibawka an chhungkua tila an nupa a hnawl te, an fate kha chu a pi tein an lo riak chhuak hman kha a ni a, Pu Mathiwa te nupa an leinat awm hle mai, an nu kha chu Hortoki lampang tlungah khan an hmu tawh kha a ni a. Pawh ni se kan chhiar phawt dawn a ni. Vawiin ni thum thla ruk sa ni 24 tlai dar thum khan Aibawkah ruang zawn khana inkhawm chhiatna avanga Information Centre atana an hmanah buatsaih a ni a, mi thahnem tak an pungkhawm a ni. Ruang zawn khana inkhawm hi Aibawk VCP Rosiam an kaihruaiin Salvation Army Aibawk bial Colonel Lieutenant Van Lalchhanchhuahin hunserh hmangin Aibawk Branch yma Adviser Lian Hmingthanga'n chhiatna thlen dan leh ruang zawn a nih dan te a report a ni. Aibawk Branch yma aiawh Central yma aiawh Financial Secretary MS Ralte leh ruang la hmuh loh chhungten thu an sawi a ni. Chumi hnuah a nawlpuia ruang zawn chu tih tawp a ni ta a ni. Taran tawh thin angin Aibawkah hian ni 28 thlanga sangni 24 zing khan Matthew Lalchhanhima kum 34 leh a nupui Vanel Ruali kum 34 te chu an chenna ina an awm laiin leimin in a hnawl a, ngawrh taka zawn an nih hnuah Vanel Ruali ruang chu ni 31 thlanga sangni 24 zing khan Hortoki tlawngah hmuh a ni. A rawn ti a, pawh ni se, nia pu hei Pu Matthew-a te nupa a kan lei nat hle mai a, chuan Pu Matthew-a hi hei vawiin ni thlengin hmuh a la ni lo a, chuan khami lei tawlh ni 28 zingah khan ah tikhanin lei min nasa tak mai khanin a tirah chuan Pu Matthew-a sumo te pawh a delh per vek a tikhan ah kawng sira siren te a hnawh phui a, chuan kawng laiah khan tui kha a mal thleng thleng khan a tling nghal a ni. Chutiang khawp chuanin ah tui kha a tling chak a, chuan Pu Matthew-a te an ni hi an thenawm chiah te pawh kha an in kha lei tawlh khan a hnawl kha a ni a, chuan Pu Matthew-a te thenawma an fanu khanin ka harh chuan kan in a ka room ah pawh chirh diak kha ka mal thleng thlengin a lo awm tawh a, chumi ah chuan pawnah kan chhuak chiah kha chu kan thenawm kan thenawm te in kha chu Pu Matthew-a te in kha chu a lo awm tawh lo a, lei minin a lo hnawl fel tawh a ni. a ti bawk a ni. Chutiang khawp chuanin he chhiatna thleng hi a rap thlak hle mai a, chuan hei Pu Matthew-a lo pawh hi hmuh loh khan la nei nual a ni veng hrang hrangah khan khang kha a ni a, engpawh ni se Pu Matthew-a hi ah engtin zel nge nakinah te pawh Pathianin a rem a rawn ti a nih chuanin a ruang te pawh hmuh ngei pawh kan inbeihsaih a ni. A nih loh a ruang khawm tur tal pawh awm loh hi chuan an chhungte an thiante an unau ten kalsan tak te tan hian a hreawm zual a chu mai a ni lo mizo tan pawh hianin keini an mizo pui te tan pawh hian a hreawm duh thin a ni chuan mizo danah ni sarih leh zan sarih an zawn hnuah ti hian a kharna a zawn kharna inkhawm kha nei a ni a lehlamah chuanin a hrilh haih thlak duh dawn hle mai a ni entir nan an nu pawh kha. Hortoki tlawngah hmuh daih a ni a, hei pawh ni 31 ah daih a ni tawh a ni. Lehlamah chuanin a rapthlak hle mai a, a hrehawm duh hle bawk a ni. Matthew-a ruang erawh hmuh a ni ve ta lo a, Mizo dan anga ni sarih zawn a nih tak avangin ruang zawn khana inkhawm hi Central yma kaihhruaina hnuaiah an buatsaih ta a ni. Matthew-a te hi inchung leh hnuaiah chengin chhiatna thlen lai hian an nupain inhnuai an awm a, inchunga awm an fate kum kua leh kum 12 mi chu an insaseng hman a rawn ti a. A nihna takah chuan an fate pahnih hi chu khami zan khan an inah hian an riak lo a ni. Chuan Pu Matthew-a nupui nu te inah khan an riah lai kha a ni a, chuan Pu Matthew-a te nupa hi tikhan an inah an awm a, an thenawm te khanin an sawi danah kha chuan Khami lei rawn tla leh ruah rawn surah khan an va koh thin a, kawngka te pawh kha an va kik a ni. An va sawi a, Pu Matthew-a te pawh tho rawh u, hei lei min a nia, hlauhawm a ni tih khanin an thenawm te khan an va au a ni. Amaherawhchu Pu Matthew-a te hi a rawn harh thei miah lo a, chuan tikhan vawi tam tak an auh a, an bang te an ben dawt dawt pawh khanin an harh thei lo a ni an ti a ni. Chu chu an in leina a hnawl hma kha a ni bawk a. Chutiang chu thil thlen dan a ni a, lehlamah chuanin aaa ruah tam nen an lo mutui ve deuh te pawh a ni mai thei a ni. Chuan hei an fate an kalsan tak te pawh hi kum kua leh kum 12 lek khan la a ni a, anni hi vanneih thlak tak maiin khami ah zan ti mai ang ih ni 27 zan khanin. An pi te inah an riak chhuak a tikhan ni 28 zingah chhiatna kha thleng a ni a. Chuan hei Pu Matthew-a nupui Pi Vanlalruali hi chu tlawngah khan hmuh a ni tawh a, amaherawh chu hei Pu Matthew-a pa ber hi vawiini thlengin hmuh tur a la awm lo a ni. Mi tlawmngai te leh Central yma lampanga hruaitute khanin tikhan theihtawpin a chhun zanin an zawng a, khawtlang ah veng hrang hrang atang te khan tlawmngai khanin an zawnpui a ni. Chuan khatiang khawp khan an zawng a, amaherawh chu vawiin ni thlengin a ruang hmuh tur a la awm lo a, mi tlawmngai te pawn ah an la hmu zo lo a ni. Chutiang khawp chuanin Pu Matthew-a hi ah hmuh a la ni lo a, kan leinat hle a ni. Amaherawh chu Aibawk khami an thenawm Pu Matthew-a te ah thenawm phei zawng zawng pawh kha tunah pawh hian an riak ngam lo a ni. A chhan chu a hlauhawm hle a, a chhak mual atang khanin ah lei min hlir mai kha in tin deuh tho ah khanin a awm a ni. Entir nan Pu Matthew-a te in piah ah te pawh khanin ah lei min turu tak tak kha tikhan a chhak leh thlangah khan a awm phei thluah a ni a, chuvang chuan Aibawk khawtlang te an mang ang hle a ni a. Pu Matthew-a te hi lehlamah chuanin ah an van duai dan hi a nasa bik a ti ila khami zinga lei tawlh a rapthlak lai ber kha Pu Matthew-a te inzawnah hian a awm avang khanin ah Pu Matthew-a te tan pawh khan insaseng hmangaihna kha a awm lo a ni. Hei tuna kan hmuh hi ni a ti hian hemi helai kan hmuh a chung rangva ah a sen a colour a sen zawn thla hi Pu Matthew-a te inawmna kha a ni a helaiah hian tian lei tawlh hi turu hle mai a chumi kan hmuh ang hian an thenawm te kawm chhakah pawh ti hian lei min turu tak tak hi a ni vek a ni. Chuvang chuan helaia in kan hmuh zawng zawng hi chu an riak ngam lo vek a, a vawiin thlengin ruah a sur leh eng emaw a nih chuanin an la riak chhuak vek a ni. Chutiang khawp chuan an hlau a, a awm hliah hliah a ni. Chuan a Pu Matthew-a te a bik takin an fate lehlamah chuanin Pathianin a veng him an ti a, mi tam tak phei chuanin chu chu a dik hle a ni. A chhan chu khami zan tak mai khan Pu Matthew-a nupui nu te inah khan an pi te in an lo va riak chhuak a ni a, teng chuanin ah Pathianin a veng him tlat a ni tih ila a chiang hle a ni. Chuan hei kan hmuh ang hian tuna mite pawh hi Pu Matthew-a te thenawm an inpiah lawk ami kha a nia ti hian ah thli te pawh an uaisawm rem rum a ni an in kha. Khatiang khawp khan Khami tukah kha chuan thli leh ruah te lei min te kha a tam a ni a, veng hrang hrangah mel thum tih te, khatiang Kanan ah te Kulikawn thlan mual tih ah te ah kha kha chu kan hriat hnu vek tawh a ni a, chhiatna rapthlak tak tak a thleng nuk mai a ni a, hei Pu Matthew-a te pawh tiang hianin vawiin ni thlengin hmuh an la ni lo a ni a, ah Pu Matthew-a a ni tak phei hi chu ah kohhranah pawh inhmang leh ah mi tlawmngai thei tak a ni a, sumo kha a nei bawk a ni. Tiang chuan a chhungte tana inpe zo tak a nupui fanaute tana thlamuanna tling a ni a, lehlamah chuan vawiin ni thlenga hmuh tur a la awm lo hi chu a hreawm kan ti tak zet a ni a, kan leinat hle a ni.